mihring tung chho zinga hian he phir te pahnih ai sual hi anang le thei kher to ong love kumsang kha skua somnga chho vela khan kentaki tlaram vela khuan phir sual zet mai gambo le darbi te noma annu bartha athaulen ema wanglil bartha tian ko fiam te nen chuan in hun matlabal set to me an ko savea he mi te pani hian khotlang lom man lo mai ni lovin khotlang a boina an siam na sa mi zong chuan an nge mati mai turani tan ina la chuan an lutin an chuak zur zut meya kumsang kha ko somnga program her choka ni khat chu an nu bartha chu dam lawa an tual chung Dr. Russell Sprout chu an nu endik tur chuan an kova van doi thak tak mai Dr. ron thlen nu de lowa chuan bartha chu boral tameya an nu boral tian hriat chuan gambo te una chuan an tur thiam lo hle meya amoi to ka fang an nu an han tra nu chuan Dr. nena chuan kan nu hi tilumani an ti tatlat meya Dr. Russell chuan a thiamang tokin an nu hrisel lo na lo pan to zia tere atan ti thei ang ma to lo zia te an soi veng yal pon kan nu hi thani thinrim em mai chuan an ti tatlat me chu ta le Russell lam chuan pan ta me a Russell chuan tlan sia da lo tum veng yal nine kut bor sol zet mai hian ron thama in hnuai lama chuan a hnuk thata dot me a maktak mai in hnuai a chuan mi engemaw zat an lo om rang me a chu mi ta chu an khomi te thleng zat liam ta bo pil tamak te khan lo ni hloma ni engemaw zat in hnoi thim zeta nom hnu chuan phir unau pahnih te chuan an nu rawng chu in chhunga tanga in hnung lama son chhuwa pui turin in volunteer thei anumem tian ron zota tlan chuan a hun rem changa om da mielin tin Russell chuan pui a in hun thu lo soya in chung an lut chho che te chuan le man mo zetin Russell chu kong ko pui malam pan chuan atlan ta thut maya ma se kong ko pui chu chhuwa thei lo turin perekin an lo kil betlat me lo ni a chu ta le an hnung lama tang chuan phiru na pani te chuan a rualin kan nu chu in mu le thuai do ne an ron ti a